Zaninah chuan ramhuai kan tih mai thlahrang lampang chanchin ka rawn sawi leh dawn a. An zavaiin min lo ngaihthlak sak leh vek ula, channel kha la subscribe lo tan min lo subscribe sak leh ang a, like, comment, share engkim kha min lo tih sak leh hram dawn a nia. Le in zavaiin ngaihthlak nuam vek ule. Thlahrang leh ramhuai ka rawn sawi tur hi mi sawi ka rawn sawi chhawng dawn a ni a, in awi leh awi loh kha chu a ngaithlatu thu ni se la. Ramhuai leh thlahrang sawitu hruai zela ralte nipui lai a ni a, khua a lum em em mai a, school naupang middle school naupang kan la ni a, school kan kal la. Lehkha kan zir a, kan zir zawh veleh in lampangah kan tlan haw nghal a, kan thian za ho chuan tui cheng turin kan inrawt phur a, tichuan kan veng thlang lawk, kan veng kham hnuai lawkah hian vai tuikhur kan tih mai, keini chuan kan sawi dan thinah tuikhuah hla kan tih chu a awm a, chutah chuan. Cheng turin kan kal thin a ni. Nipui laiin khua a lum thei em em a, chumi ni vang chuan lui kan hlat bawk si avangin chulai tuikhurah chuan naupang tam tak cheng turin kan kal khawm thin a. Tum khat kan kal chu kan kal dawnin kan thian zinga upa ber mai hian vawiin chu chem kan keng ange a ti a, chempui a keng a, a thenin iptepui kan ak a. Lehkha zir zawh school kal zawha homework tih chu a hla ang reng khawp mai a, ipte kan paih tawp a, tichuan kan inthlak sawk sawk a, chaw ṭhing lek chungin kham hnuai lam chu kan pan ta a ni. Tichuan kan tlan zel a, kan kal zel a, kan thian za ho chuan tuikhur kan tih chu kan thleng ta a, vai tui lo chawitu an awm leh awm loh kan thlek thli thlai hmasa phawt a, chumi hnuah tichuan cheng turin kan chhuk ngam ta chauh a ni, an awm lo tih kan hriat hnuah kan inphelh sawk sawk a, kan zuang lut a, kan dive nghal bawr bawr mai a, a nuam kan ti hle a, kan hlim tlang hle bawk a, tichuan kan incheng vawt tawh hle tihah chuan a hnu fe ah Haw u i nilum i ai ang u tiin a ko tlangah chuan kan chhuak a nilum kan ai a, a then meizial zur tan tawh ni vangin a thenin meizial zozial an lo pet mek bawk a, an zu mek bawk a, tichuan kan zinga upa ber mai chuan Khawnge helaia chem kha ka dah kha a rawn ti ta mai a, eng chem nge chempui ken kha maw? Khuia ngei dah kan han ti ha a, kan hriat thiam loh em avang chuan ani chuan helai thingah hian ka sat bur a, helai thing maiah hianin ka dah a, tunge la che u, tunge thuk ru che u, sawi vat rawh u, in sawi loh chuan a pawi khawp ang a ti ta mai a, a thinrim hmel khawp mai. Keini erawh chuan kan hrethiam lo hle a, amah en ha chung chuan keini chuan kan khawih miah lo, kan va hre lo ve i chem dah chu kan hmuhpui miah lo che kan han ti a, kan zinga kan thian pakhat chuan kei pawn ka hmu lawm a chem dah kha tah khan a sat ngei a ka hmu lawm a rawn ti vat a, chu veleh mak tiin kan phi buai ta a. Tichuan, kan zinga upa ber chuan, Min lo fiam a, lo thuk ru in awm a nih chuan in chak lo khawp ang, a ti khur khur a. Kan hlau hle a, a chhan chu keini aia upa fe a nih avang hian a thinrim kha kan hlau hle a ni. Tichuan, kan za vaiin kan zawng ta a, kan hmu thei bawk si lo, kan hlau thawng hle mai a. A then tui chhungah chuan lut lehin, Tuikhur chhungah te chuan an han dap vel thin a, kan hmu zo hlawl lo. Tichuan kawngpuiah chhuk thla ila, kawngpui lamah te khuan a lo awm a ni mahna tiin zun in bul, tuna zun in awm takna bulah kan chhuk thla a, kan zawng kual a phul bul te kan han thlek kual a, mahse kan hmu zo hlawl lo. Tichuan kan mang ang hle mai a, tih ngaihna kan hre lo. A hnu fe ah kan zinga. Te ber pakhat chuan, Ehe, khi en teh u, nachena chembo kan tih kha khi khita khi a lo insat bur, khilai khi awm reng khi thinga khi a ti ta mai a. Chu veleh kan han en chho chu kan chem bo kan tih ngei mai. A neitupa kan zinga upa berin helai hmunah hian ka sat bur a tihnaah khan a lo insat bur leh a nih chu kan hlau. Kan thla bar tak zet a, mak kan ti a, eng dan nge, enge awmzia, tunge ti hian min fiam, tu tih nge kan ti a, tunge awm tah khan kan ti a, kan au vak vak a, amarawh chu a reh thuap mai. Tumah an awm si lo, mak kan van ti tehlul em? Tichuan kan tlan chho a, kan han la a, keimahni chauh awmin kan inhre bawk si. Kan au kual a, kan zawng kual a, tumah hmuh kan nei lo. Kan zing upa ber chuanin min fiam in awm a nih chuan ka hriat chhuah hun hunah, ka hmuh hun hunah che u a pawi ang an ti ringawt thin a, mahse tih ngaihna a awm si lo a. Tichuan kan zinga pakhat chuan helai hmun hi a hrang an ti zeuh zeuh mai, thawm sawi a awm tlat mai, kei chu ka hlau riau a nia, i haw mai ang u a ti a, tichuan kan tlan chhe haw ta a ni. Ramhuaiin ser lawh a phal lo. Thian pali kan ni a, kan thian pali chuan ser kan ei chak em em mai a, chhun pachang a ni a, khua chu a thiang tha hle mai a. Haw u, ser loh tur i zawng ang u, tiin kan inrawt phur a. Kan veng thlan mual mawngah hian ser tawk kung a awm a, chulai ser tawk rah chu lo turin kal ang u kan ti a, kan chhuak ta a. Kan duham hlawm hle a, a thenin iptepui pahnih kan ak a, tichuan kan kal a. Kan kal tirh chuan khua a tha a, hlim kan lawm hle a, nuam kan ti a, kan ei chak tawh bawk a. Tichuan kan kal zel a, thlanmual kan thleng a. Thlanmual atanga kan han hawi thla chu khua a lo durin chhum a lo zing ta vek mai a, a mak kan ti hle mai a. Kan kal tirin khua a engin ni a sa em em si a, engatinge khawlai hmun khu chhum a zin bik a va han mak em em ve kan ti a. Tichuan kan chhuk thla ta a. Kan chhuk thla a, kan lo tan ta a, kan thianpa pakhat chuan a kungah lawnin a kung atang a rah chu a rawn thlak thla a, keinin kan lo dawng thin a. A rah chu a tam si a, nuam pawh kan ti khawp mai, kan hlim a, kan au a. Tichuan kan lawh mial mial lai chuan a thlang atang chuan ser tawk kha lo tawh suh u a rawn ti mai a, aw thum tak hian kan hlauin mak kan ti khawp mai a, kan in en thram a, kan hawi thla a, khatiang chhun pachangah tumah khalai hmuna kal an awm in kan hre bawk si lo va, chu mai bakah ser tawk kung zawn thlang a rawn rikna kha aw a rawn rikna hmun kha kan han en a, awih vek hnim pik tak tak vek a ni si a. Khatiangah mi hring awm ngaihna a awm lo hrim hrim a, kan hlau hle a. Tichuan, kan chhuk sawk sawk a, kan ser tawk loh te pawh chu a rang thei ang berin kan khung sawk sawk a, lak kim loh pawh kan nei, kan chho ta a. Tichuan, hmanhmawh takin kan tlan chho sawk sawk a, kan tlan lai te chuan kan hnungah hian a rawn tlan ve thlawrh thlawrh hian kan hria, kan hawi let thin a, tumah kan hmu bawk si lo. Tichuan. Kan piah lawk hnim buk zing atang chuan hei ha hui ha hei ha a rawn ti leh thin a, kan hlau khawp mai a, kan han en thin a, kan hmu bawk si lo, engmah hmuh kan nei si lo, patling putar rum hah thawm chiah chiah hi a ni a, kan hlau em em a, tichuan tumah pawh inngaihsak theih lo chuan in lam panin. Kan tlan haw a, tun hnu thleng hian sawlai hmun saw kan la hlauin ka la ṭih phah hial a ni. Ka ram kal haw thlaiin min zui. Tum khat chu ram lampang hian ka lung a len hle mai a, vawiin chu ram kan vak tiang ka ti a, kan nu chuan vawiin chu kal lo mai ta che, hei in lamah awm ve la. Ka pa te an rawn zin dawn bawk sia a ti a, chuvang tak chuan lawm ram kal ka duh, sa te ka va kap ang a, a theih te chuan sava te pawh ka rawn hawn ang a, sangha te ka pa te pawn i pa te pawn an ei chak ang, khawnge ka va chhuak ang e ka ti ṭal a, khua chu a nuam lo ang reng khawp mai a, ruah a tla chep chep a, tichuan ka kal lui ta tho va. Tichuan, Bungmual ramah chuan ka kal ta a, a hlain a thui khawp mai a ka kalna lai chu. Ka kal lampang pawh hian kawng ka bo ṭhelh a, amaherawh chu ka vannei siamin feh kawng ka chhar leh ta hlauh a, chuta ṭang chuan Kawng pangai ka pawh leh thei ta a ni. Tichuan, ka ram vahnaah chuanin sa ka hmuh apiang mai chu eng sa mah chu ka kap thei ta reng reng lo mai a, mihring hmel ang chiah hian ka hmu zel mai a, tih ngaihna ka hre lo ka mang ang chu ka haw leh ta tawp a. Tichuan, ka haw kawng tluan mai chuan thla in min zui a ni. Ka hnung lawk lawk ah min hnaih deuh deuh chuan a rawn kal a, min um phak tur ni awm tak hian mi rawn hnaih leh thin a. Kan hawi let a kan en chuan tumah an awm lo va, hnahthel tak ngial pawh a che lo. Amaherawh chu min tlan leh pel mai tur ni awm takin a chang leh a rawn tlan leh vak thin a. Kei chuan hlauh enah ka en lem lo va, a chhan chu hetiang ram mi an tih ang te ka lo tawn ve zeuh zeuh tawh vang a ni. Tin, ka pa hi pasal tha a nih avangin hetiang lampang hi hlauh enah ka en lo hrim hrim a ni. Amaherawh chu ka rawn kal thui zel a, kan khua ka rawn luh hma la thui ve deuhah hian ka zung a, zunram kan thiar zo chu kan kal leh tur chu aw rawl, mihring aw rawl tih hriat tak mai hian Hei ham a rawn ti vak mai a ring mang khianin tiang ang hun tawhah zan thim tet thet tawhah tu mihring nge awm ang a theih loh tu mihring mah an awm si lo va, ka hlau ka mang ang chu hmanhmawh takin ka kal ta a. Chutia hmanhmawh taka ka kal chu min um titih hian hmanhmawh takin ka hnunga rawn tlan leh a, kan hawi let a hmuh tur a awm lo. Thli rawn thaw vuk vuk mai a, ka hlau tak zet zet tawh a ni. Dik tak chuan ka hmul thi a ding a, ka khua te a sik rum rum in ka hria, ka kut hmawr leh ka ke hmawr te chu a vawt vek tawh a, rang takin ka tlan a, tichuan khua ka lut ta a, rang takin inah ka tlan lut a, kawngka pui te chu ka bawh hawng lut rawp mai a, tichuan tunge lo awm a, tu tu nge? Kan inah lo leng a, a lo kal ka hre hman tawh lo. Nikhaw hre lovin ka awm chhunzawm a, ka harh leh chuan ka pu zawn te, ka pa te zawng zawng an min lo bial thap a, thil awm dan ka zawt let ling ta zawk hlauh a. Anni chuan, Khatia ina i rawn thleng, i rawn lut kha i hlau em em mai a, min zui suh, min kalsan rawh i ti chul mai a, nikhaw hre loin i awm chhunzawm a, tichuan i khua a sik nasa em em mai bawk si nen. Puanin kan lo dep che a, kan lo enkawl mek che a nih hi, eng thil nge i tawn an ti a, min zawt a, amaherawh chu ka thil tawn ang zawng zawng chu ka hrilh duh ta lem lo va, kar hnih chhung chu khum betin ka dam loh phah hial a ni. A tawp ber atan kan ruang zawn a phun bul bul. Tum khat chu kan khuaah hian kan khaw hming sawi lo mai ila, kan khuaah hian inkap hlum palh an awm hlauh mai a, ramhnuai lamah zawn turin kal turin thalai uaime te kan infuan khawm a, kan kal ta a, tichuan a hla em em mai a. Ruam thui tak tak lengkir sang tak tak te kan kal kan zel a, kan kal zel a, tichuan zan dar 11 leh a chanve a ri tawh a, a hmun kan thlen chuan leinat awm tak maiin ruang chu a lo let ngat a, a thisen te chu fanghmirin an bawm a, a lo khang vek tawh a ni. Tichuan tichuan hlang te siamin kan zawn haw ta a. Kawng lakah chuan kan inchhawk zel a, yma member nih nawmzia a lang chiang em em thin a ni. Tichuan kawng tluanin kan titi a, a thenin eng eng emawni ramhnuai chanchin te an sawi a, chutia kan titi lai chuan mi phun bul bul ri hi kan hre thin a, tunge mawni aw kan han tia a ring a phun ring ang reng a, kan ngaithla chiang thin a, tumah chu. Tunge nang i phun ami? Nang enge i sawi? I phun bul bul ami? Tiin kan han inzawh chuan tumah chutiangin ka phun bul bul lo an ti vek bawk si a. Kan han ngaithla chiang chu kan mithi zawn ngei mai chu a lo ni a, a rawn phun leh bul bul thin a, a nuam lo duh ang reng khawp mai. A tawp lampangah phei kha chuan a zawntu nih kha kan hreh deuh ta nge ni? A hnung lampang leh a hma lampanga kal kha an inchuh deuh reuh niin ka hria. Rual u upa lampang ten an zawn ta a, thawm Eng eng emawni chhak lam leh thlang lam atang kan hre haw char char a, thli a thaw vuk vuk mai bawk a, sar thli an tih ang hi ni ber ang chu. Tichuan a khat tawkin Hei ha a rawn ti leh dut thin a, kan hlau hle a ni. Tichuan hlau hle chung chuan in kan thlen pui a, in kan thlen chuan nupui fanau te an lo tap kan han hmuh chuan kan lainat tharin kan khawngaih thar em em a, khatiang ang kum la naupang tak mai a duh vang reng ni lova ama vanduaina avanga a nun an tawp mai kha kan khawngaih em em a, kan lainat hle a ni. Tun thleng erawh hi chuan thawm tih erawh chu a nei lem lo. Heng thawm lo awm thin te hi ramhuai sual mai an ni tih kan hre thar leh theuh dawn a nia. Tun tum atan chuan khati zawng kha ni phawt sela, ka thlahrang rawn sawi te hi a tak taka thil thleng a ni a, amaherawh chu hemi chhiat tawk te leh tuna thlahrang ka rawn sawi ang te thawm ka rawn sawi ang te, Chhungte an lo awm a nih pawn lo inngaihbel lo turin, mahni lo inngaihbel lo turin ka rawn ngen duh che u a, hmun hrang hranga mi kan lak khawm mi sawi ka rawn sawi chhawn mai a ni tih min lo hriatsak leh dawn a nia. Ka video te min lo like sak a, min lo share sak thin tu te, min lo comment sak thin tu te inchungah lawmthu ka sawi a, khawngaihin min lo tih chhunzawm sak leh zel ang a, chuan la subscribe lo tan. Min lo subscribe sak leh dawn a nia. Inzavaiin hmangtha mutui vek ule.